Jakob-a bungli chang riat thuah chuan ti hian kan hmu a ni. Pathian hnaih ro ti chuan a nin a hnaih ang che u tih thu chiang takin kan hmu a ni. Tin, Psalm 73 chang 28 thuah chuan, Ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni tih thu kan hmu leh bawk a ni. Pathian hnaih ila a duhzawng ti turin amah pan zel ang u. Lal Isua neitute chu Galatia vungruk chang 17 thua kan hmu angin, Tuna chinah chuan tumahin mi tibuai tawh suh se, ka taksa hian Isua chhinchhiahna te ka pu tawh si a tih kan hmu a ni. Lal Isua neitute vanram kai turin thupuan bung hnih chang sawm Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che a ti angin thih thlenga rinawm a awm turin kan za vai mai hian Lalpa tan rinawmin i awm ve tlat zel ang u, Lalpan ropuina chang rawh se. Amen.